lian la hian kho pakata hian PAFA an oma sabengtung an neya ni khat chu PAFA chuan an sabengtung chu khopui lama zor an tum ta a an PAFA chuan sabengtung chu an kaya khopui lam pan chuan an chhuak ta ni la chu asa ema ma se poisa tam taka shal anin be se wangin phur takin sabengtung chu an kalpui sawa thui fe an kal hnu chuan thian pathum mi an tok ta a thian tu khoi lam nge in pan do na kan sabengtung hi khopui lama zor kan tu malo male rebin va hlo ve pahnia ke kal lo khanin ifapa kha chuan tir ta che chuan hadam dawin kal thei do na lom ani om te ta ke tai te nang sabengtung chungai hen chuang la ke in ka kayang thui vak lo an kal hnu chuan mi pahnih hi kong bula an lo thu a an ni chuan thian tu khoi lam nge in pan do na kan sabengtung hi khopuya wa zor kan tu malo male ngati nge patar jok ke in kala fapa zo ke chuan tir le fapa zo kha kai tira nang ma zo kha chuang ta che rebin va helo ve mole ani om te ta ke tai te khoi ke ma ka lo chuang zo ka nang in sabengtung he kai zo ro ti chuan a pa jok chu sabengtunga chuan a chuang ve le ta thunga a fapa chuan a kaya an kal le ta a chutia an kal zel lai chuan mi pakhat hi an tok le ta a ani chuan khai khoi lam nge moin pan pui hlok don le kan sabengtung hi khopui lama wa zor kan tu man hi hei khai khatia pa jok chau chuan a fapa jok ke kaltir chu wa moi lo ve in pahnih khan chuang lo ta cheu ti chon hadam takin kal thei do na lom in tum mun alar hasia ani om te takea lokara taite lo chuang ve ro kan pahnin chuang ila ti chon hadam takin kan kal zel don nia ti chuan sabengtung chunga chuan an pahnih chuan an chuang ta a an kal le ta zela nakina chuan pitar te le atupa hi an kalna lama chuan an lo oma pitar te chuan Puta khoya nge in kal do na in sabengtung kha in ti khongai thak mai a chaw mayang asin in ti thi mayang chuk ula zon ta che chuan an PAFA chuan sabengtung chu an zon ta a khopui lama chuan an kal ta zela ma se poisa tam taka shal anin be se wangin phur takin sabengtung chu an kalpui sawa thui fe an kal hnu chuan an ma a chuan lui hi alo oma leilon te takte hi alo indo kaya ti chuan leilon chu an zo pui ta a leilai ta kan then chuan sabengtung chu atal ta chiam maya ake phwarna chu atal chata luya chuan a tata dai maya chumi te PAFA chuan ti then nei to lova an sabengtung ber tuya a tata dai sia kudruakin an mani kholam pan chuan an hole ta na maya ni